Aw helai hmun hi Pu Dika ihh Serchhip Zawlpui a a huan a ni a Pu Dika hi ihh Agriculture Horticulture Farming Society ah hian kan hruaitu pakhat te zing ami a ni a hei a tunah hian a bawkbawn hmunah kan kal a eng nge engte nge thlai neih kan zawt dawn a ni. Aw Pu Dik Chibai, eng nge kuminah hian thlai i neih le? Bawkbawn, zikhlum, tomato an ṭam a ni deuh mai. Aw bawkbawn hi engzah nge i phun? Ka phun nual a sang hnih leh tih vel chu ka phun a mahse hei tui lianin min tih chhiat sak zel a. Aw chuan ni. Thi hi tam khawp mai. A nih chuan nih chuan ni le zikhlum engzah nge i neih? Zikhlum hi ka tunah sawn kan phun mek a, kan la phun. Engzah nge i kui? A ṭin zawngin. Ṭin nga vel a ni chu ka kui tak ni. E engah dawn a nih chu. Chuan bawkbawn zikhlum thil dang eng nge? Zikhlum tomato. Aw tomato tomato. Hmarcha pui. E aw a lo awm e. Hei hi Pu Dika bawkbawn hmun a ni. Pui khawp mai hei. A bawkbawn nung tha ho thil hi chu a tha ve khawp mai. Helai hmun hi Pu Dika zikhlum phun a ni hmun a ni a zikhlum hmun chuan hei zikhlum hi lian tawh khawp mai a saw helaiah sawn amah pawh a lo awm a engtikah a phun nge tih te kan zawt ang a Pu Dika hianin kuminah hian zikhlum hi ṭin nga vel a kui a a la phun mek a hei. Phun tawh. Aw Pu Dik, ei zikhlum hi heng tikai phun nge a lian ho hi? Hei hi October thla tawp lampa kan phun kha. Aw hei October thla tawp a ni a, tunah hian a hlum lek lek tawh a ni. Kar hnih khat a ral chuan a hlum tawng a hei. Hei a hmuhnawm lutuk a umm. Aw hei Pu Dika zikhlum October thla phun a nih hi. Pu Dika hian a hlawk pui dawn zikhlum hi a chhan chu phun hma a phu mahse ih phun hma vek thei ni chuang lo boruak in a zir a ngai chuan aw hei hi Pu Dika zikhlum phun a ni a lian tawh khawp mai aw hei zikhlum tunah hian December ni 12 ni a tiang hi a ni tawh a ni then an phun lek laiin. Aw helai hmun hi hei Pu Munga Pi Mavuli te bean hmun a ni a bean hi hei karah kan kal a an lo nual tawh a hmuh nawm khawp mai a hei kal tham fan tham zel hi a ni a bean karah hian vaimim an ching bawk a hei vaimim erawh hi chu la tha chhuak lo a bean a rem chiah hian ti hian hei. Vaimim hi a lawh hleh theih dawn a ni chuan tunah hian an bawkbawn hmunah hei kan kal a bawkbawn pawn lo saw lai sawn an lo mawlh mawlh mai hei bawkbawn hi duh angin la tha chhuak lo mahse ih bawkbawn hi an nga a ni tih hi hriat a. Saw lai sawn Mavulin a lo lo mawlh mawlh mai a neitu nu in Ka pi chibai engzah nge i bawkbawn hi in phun? Sanghnih tha chuan vawi khatah engzah te nge in lawh thei? Kan lo tam lo. Aw a la puitling chiah lo deuh a tiraw. Chuan bawkbawn lo hi enge in chin? Vaimim saw ke hi engzah nge in chin? Bean saw engzah nge in chin? Bean maw? Aw. Chuan Chuan vawi engzah nge in lawh theih? Vawi ruk chu kan lo tawh. Aw. I a kg in vawi khatah engzah nge in lawh theih? I ka ka hre chiang lo hmani ka ten bag li vel kan lo a maw? Aw. Ani chu engzah nge in pek bin hi? Sawmruk te sawmnga te. Aw chuan bawkbawn hi ni leh. Bawkbawn hi a in ang thei lo a maw? Aw. Kar hmasa te kha chuan sawmthum a nia tun kar hi nge a nang ka hre lo le. Eh vawiin hi nilai thawh tan ania vawiin ah hian in lo daih a naktuk ah in lawh zawh lo in hlau deuh mi. A nilai thawh tan hi kan lawh ni ni thin a. E a nih tak chu a nih tak chu a le. Aw vawiinah hian in huanah rawn kalna hun kan nei a, hmuhnawm kan ti lutuk a, ih kan lawm lutuk e aw. Aw a le, ni pawh le. Aw tunah hian Puma neia bawkbawn hmunah ih kan lut leh dawn a, ih Puma neia ih serchhip Aw chhim veng a ni a mahse saw lai sawn amah awm a kuminah hian engzah nge a phun tih te pawh kan zawt ang a chhan chu hei helai hmunah lo pawh hian tomato phun te a nei a ehh hei tomato phun te hi leng te hi a nalh a ehh amaherawh chu a la puitling lo va a la khat mup lo a ni nakinah phei chuan a hmuhnawm dawn lutuk helai hmun hi. Hei vawiinah hian a lo awm hlauh mai a Puma nei hi kan hmu thei a eh aw Puma nei aw hei kan lo kal a umm aw aw chibai chibai le kuminah hian eng nge thlai nei i phun tawh hlawm a han sawi teh a kuminah hian hei hmarcha pui leh Chinese cabbage te tomato bawkbawn zikhlum hi nia marawh chu kumin hi ruahtui hi kan tuar khawp mai a kha khan thlai hi ti thang thei lo ni ni kum kha pha lo tlat mai a hei hi serchhip thlasik thlai ching te kan tuar vek a zikhlum pawh kuminah hian bur 14 Ka kui tawh a ni. E, i kui hnem ber dawn nih chu a kuminah chuan a. A, hei ni e zikhlum hi sing, nikum khan sing sarih leh sangruk kan phun a. Aw. Serchhip ah kha chuan kan phun hnem ber khan ka hre ve maw? Aw, aw. Chuan ni e kumin chu kan ti thei lo. E. Tui lian leh khan min hrek chhe lutuk a maw? Umm, a nih chu. Ni le bawkbawn hi engzah ang i phun? Bawkbawn hi kan phun ram kan neih zim avang hian 2000 zet zawt chauh kan phun a. E, a nih chu. Chuan thil dang eng nge? Aw, thil dang chu khi i sweet corn hi kan chi kan nei reng a. Aw. Kuminah pawh helai hmun te zim te hian Aw. sweet corn hi tum nga May thla atanga kan hmuh tan a. E, a nih chu. Tum nga a dawt zelin ka intuah ti hian Aw. tum nga kan sengna tur saw chhe te a la awm a. Aw. Tah sawn. A nih chu. Chuan i tomato chu khitah huan pakhat Aw, zawk ah huan pakhat ah. engzah nge i i kui? 10,000 leh 200 kan phur a tunah khian Eh. a leng hi kan siam vek a pal ang hian maw Aw, aw, khian aw. a zamna tur khan Umm. Ni lo e. chuan a ang lo mulching hi kan han tin a a rem chan lohna thin a awm thin avang hian Aw. kan han ti lo a palin kan tia pal khimi zawh khian kan hisap ah chuan changkha te Berul te kan tuh leng a off season a thar turin chungte chuan hma kan han la a ni. Aw tunah hian a sweet corn hmunah ih kan kal leh mek a hei sweet corn karah pawh ih bawkbawn a lo awm a aw bawkbawn hi umm hmarcha pui te hmarcha pui hi chu la tha lutuk lo va hmarcha chu len vekin a dah a ehh chuan a nih leh sweet corn hi engtin nge in hralh theih bazar ah te hian. Hei ni e sweet corn hi tlangpuiin cheng 15 cheng sawm atanga cheng 15 in kan hralh a. A va tha ve. A kawm nawi zawng zawng hi chu cheng sawm te cheng riat ten kan pe ta. Chu chu kan hralh dan a ni. A ni chu a lawm awm e. Hei vawiinah i huanah kan rawn hmu thei che a i kan lawm tak zet zet lawm thu kan hrilh che aw. Umm in pawh kan lawm e. Aw helai hmun hi Pu Chhuana eh thlai hmun aw an tam leh carrot hmun a ni a hei a ral khat atanga thlir phei chuan a hmuhnawm lutuk a a hmunah kan kal a a hmuhnawm leh zual a ni aw a chhan chu an thlai hi hrisel tlat a an ni hi ih thlai hrisel hi hmuhnawm a aw e helai hian lo thawk khawp mawlh mawlh mai a Pu Chhuana te nupa chu aw che Pu Chhuan chibai ule aw hei ih hei kuminah hian eng thlai te nge ih tah hian i i i phun tah hi chuan hmarcha pui a karah hian a lenin kan dah vek a maw aw chuan ral lehlamah broccoli leh hmarcha pui tho tomato nen aw zikhlum kan la phun lo deuh ni le zikhlum chu engzah nge i i kui ve Ṭin thum. He, chuin ngah dawn hle mai a. Chuan ka pi hi engtin nge in ko? Nubawi nih kha. Aw, pi pi Nubawi. Awi, chibai le. Hei, an ṭam hi engzah nge in lak theih ṭhin? A, a tam lo tel za za chuang er awr a ni mai. Aw, chuan thil dang eng nge lak turin neih tunah hian? A, tunah chuan engmah kan la nei chiah lo. Aw, nakinah chuan in ngah dawn alawm chu tiraw, zikhlum te, tomato te, He in ngah dawn a, ni le kum inah hian harsatna in nei em? I tui lian avang te eng emaw vangin? Aw, Balu rawn dah nasa maw thlai hi ruang hian a chhang tha theih lo ni hi. Aw a nih chu a nih chuan ni le ih sprinkler te drip te kha in hmang ve ngai em? Aw hmang ngai e. A tha in ti em? Aw tha kan ti khawp mai. E a lawmawm lutuk e. Tah pawh chuan sprinkler ang chi chu kan vua maw. Aw tunah hian en mai tur a awm em? Aw tui awm chuanin. Aw awle kan kan en ang awle a lawmawm lutuk kha i huan in hnathawk te i hnathawk lai kan rawn hmu thei a kan lawm lutuk e aw. Aw pu chhuan an tunah hian eh an thlai hmuna sprinkler a awn a hei kan la dawn a ni aw hei saw a vir mup mup mai saw ti hian ih tui hi sprinkler hmang hian an pe a. Hei hi Zawlpuia huan neitute hian an an hmang tangkai khawp mai a, umm uar leh zel pawh riah lai a tha dawn a ni. Ti hian hnathawktute hian tui pek ngai loin khawl hian thian an pe mai a, hei hi ih hnathawktute tana man hla em em a ni. Aw ti hian umm umm hete hi thian. Hei pu chhuana te sprinkler a ni. Vir mup mup mai hmuhnawm khawp mai he hetiang an lo hmang tangkai hi lawmawm kan ti tak zet zet a ni serchhip zawlpui sprinkler hmang tangkai a tihian a vir vut vut mai a thian thlai hi tihian an pe a ni aw tunah hian Pu Zuata serchhip veng chung He zikhlum phunna hmunah kan kal a, tunah hian an phun tan a, he hmun hi ani hi a let zau ang reng a, an phun mawlh mawlh mai a, ihh a indaih lutuk lo va, bawkbawn te lo lawh a ngai a, thlai nul an te lo lak a ngai a, tihian an phun reng a. Hei hi tuna an phun la lai mek a ni. A zau khawp mai a hei hi tuna kan hmuh theih chinah phei chuan a phun zau zau deuh ber dawn a ni. Amah hi khi takin bawkbawn a lo va, lo kal hunah amah thla te pawh kan lak ang ang a, hei tihian kal tham fe a ni. Hmuhnawm hle mai helai hmun chu aaa zikhlum hi an phut hnem tawh tih hi hriat a a that hunah phei chuan a pui ngawt ang umm hei hi hei an phunna hmun a ni hei helaiah phei chuan lo thlo fai mawlh mawlh mai hei aw. Aw tichuan helai ah hian zau deuh mai ti hian hei hi zikhlum an phunna tur a ni an la phun chiah lo a pu zawta te hian an phun mek a ni si zawk a na hei hi nikumah pawh an ni hian an bei nasa a kuminah pawh hian hei an phun leh nasa dawn a ni tih a hriat a. An huanah hei kan kal thei a, kan hmu thei a, hei a lawmawm tak zet zet a ni. Hmm. Helaiah hian thlam a awm khawm a, tah hian an riak khawm a, tihian Aw tunah hian Pu Zuata leh Pi Malawmi te zikhlum phunna turah kan kal a an hluan hi an let zau em em mai a engzah nge an kui tawh a. Engzah nge an an ih an phun tawh tih te kan zawt ang a, tin bawkbawn engzah nge an phun vaimim engzah nge tih te kan zawt dawn a ni. Aw Pu Zuat chibai, aw hei in nupain kan rawn hmu thei cheu a kan lawm lutuk a, in hmalakna hi hei ih helaiah chuan a hmuhnawm deuh ber pawl a ni dawn a, nikumah pawh a hmuhnawm tawh a, ih zikhlum hi engzah nge phun in tum tih te kan rawn zawt teh ang che u. Sing ruk sing sarih vel chu phun. Ka tum rilru deuh a maw? A chi lampangin min daih theih chuan. Aw, nikum khan engzah nge i phun? Singa vel. Singa phun a, chuan engzah nge i thar chhuah nikum khan? Nikum khan. I phun theih. Ka hlawk pui vak lo a, a chhan chu a kara an ṭam kha ṭha lutuk a. Aw. An ṭam rial chhiat lai khan kan la hneh leh si lo va. Nia, chu tak a chu. An ṭam khan a dip chhia maw? Aw. Kuminah chuanin Zikhlum karah engmah tih ka tum tawh lo. Aw, chuan ni le, tunah hian bawkbawn engzah nge in phun? Sang thum vel. Chuan in lo tan tawh a, Aw, lo engzah nge in lawh theih? A la tam vak lo, a tam laiin quintal hnih te, a tla hniam leh deuh quintal khat te. Chuan engzah nge in hralh theih? Kar hmasa kha kan hralh tawh ber nge sawmlin kan hralh. A va lawmawm ve tiraw, bawkbawn hi tha. Chuan vaimim te kha in ching tel em kha? Tlem te kan ti mai mai a, hei Kawm zanga vel an kek a, a tha chu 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 ni deuh mai. Engzai nge engzai nge in pek thei ang? Sawmpangain kawm khat sawmpangain ramah hian an rawn la dawn. Eh a fa tur ve a fa lawmawm ve tiraw. Awle a lawm e vawiinah hei in nupa in kan rawn hmu thei cheu a kan lawm tak zet zet inchungah lawmthu kan hrilh cheu ni e. Aw heli pawh kan lawm lutuk e min rawn tlawh chhuak. Aw aw hei hi tunah hian Pu Zawntea bawkbawn hmunah kan kal a bawkbawn karah hian vaimim te pawh a ching a a bawkbawn hi la tha chhuak lutuk lo na a hmuhnawm khawp mai a hrin a tha a hei anga ang ngawt ang Pu Zawntea te hian ih engzah nge an nei dawn tih te ka eh an phun tih te kan zawt anga engzah nge an lawh theih tih te kan zawt dawn a. E saw lai sawn a awm a pu zawn te hi kan pan phei teh ang um aw he helai hian hei pu zawn te a awm a hei a bag pawh tam tawh khawp mai a aw pu zawn te chibai hei ko e bawkbawn in lo ami engzah nge in lawh thei dawn vawiinah hian. Bag riat an lo tawh a, a dang lo tur lawm ngem? Um tawh hrih lo. Eh chuan ni leh bukbawn hi engzah nge inphun kum inah hian? Kum inah hian sang thum bawr vel a ni ang a. Sang thum a nih chu chu kum i lo i lei teuh thei dawn a nih chu a bukbawn hi. Chuan bukbawn lo hi thil dang enge kum inah hian i tih? Tomato hmun te ka siam a zikhlum hmun te. Zikhlum engzah nge phun? Zikhlum khu sing hnih ka la phun lo deuh. Eh chuan ni tomato engzah nge i kui? Tomato hi pek nga vel ka kui a. Aw. Mahse tha thei vak lo va. Aw. Kumin chu a tiak tha duh lo khawp mai. Phun tur pawh kan nei tlem kumin chu. A nih chu. Chuan tihian kar an vai mim a tia eng vai mim nge hei hi? Heng ho hi chu Korean. Eh Korean hi cake deuh reng em? Cake deuh reng lo. Hei kumin ah hian a vawi hnih na nia maw? Aw aw. Chuan ni le Korean vai mim hi engzai nge hralh? A kawm lian te hi chu 15 te cheng sawm han hrut rual te chuan a awm. A nih chu. Chu kumin chu thlai ngah leh dawn a nih chu a lawmawm hle mai a. Vawiin ni le bean hi hei bean hi pawhin lo mawlh mawlh a engzah nge a awm thei ang bean hi. Hello KG tunah chuan a la rah tan chauh mai a hrethiam har khawp mai. Chuan ni le engzah nge in pek? 50 ten kan pe. E a nih chu a va lawmawm ve tiraw. Umm Vawiinah hei in hnathawhna hmunah kan rawn hmu thei cheu a, kan lawm tak zet zet tih kan hrilh duh che ni. Aw helai hmun hi Pu Zawntea Korean vaimi hmun a ni hi tam khawp mai a hei a karah pawh sawn a lo awm a ih engzah nge phun a chin hi kan zawt lo nisinah kan zawt lo va umm bawkbawn a phun zat te chu kan zawt a zikhlum a kui zat te pawh kan zawt a ih Korean hi engzah nge i Chin ang kei zing zang i chin ang. Korean hi kei hi chan ve vel ka ching ang. Eh chuan hei la hral lo a hral a hun tep engtik ang i hral thei ang. Kar leh tawp lampang te chuan a hral thei tawh ang. Eh i tam dawn hle mai i vai mim hi tha a chhan chu kawm hnih te pai a i kawm hnih pai te hi chuan a tha tham tho a chhan chu enkawl lutuk a ngai lo vai mim hi eh lawmawm tak zet zet korean thil chi hrang hrang in lo ching a. I lo hauhsak pui turin duhsakna kan hlan nghal bawk cheu aw. Umm tunah hian pi a tani ih bawkbawn leh vaimi hmunah kan nei a kan kal mek a hei a bawkbawn te hi a tha dawn tan a a karah vaimim eh a ching bawk a vaimim pawh hi a lo la hun chiah lo a tha tan a ni hmuhnawm tan khawp mai a he saw lai sawn pi a tani chu a awm aw pi a tan chi bai le ih comment ah hian hei bawkbawn hi engzah nge i phun tawh le. Sanghnih zathum vel. vel chu ni ve ang. Aw chuan engzah ngei lawh tawh. I ala ala puitling lo ei lo lo tam lo ang. Voi khata quintal thum deuh thaw te ka lo ve maw. Va lo hnem bik ve. Pu sang hniah te chuan chutiang zat zat loh te chu i a tha lutuk alawm chuan vaimim hi kei zeng zang i i tlin i tuh. Umm pek sawm kha ka tu maw. Eh hei Korean nge. Aw Korean hlang. Eh a va tha ve chuan ni leh zik hlum kum in a i ti em. Aw tlem chu ka ti ve a. Eh pu reng zang i ti. Bu khat leh chan ve ve chu ka kui ve mahse a tiak tha lo lutuk a maw. Aw a nih chu nia thlai dang eng ngei neih tunah hian. Ih mei an ania an tam Eh ani mai. A nih chu a nih chu a lawmawm lutuk e. Hei vawiin huanah kan rawn kal thei a kan lawm lutuk e aw. Aw ka ni tawh le. Midang an la pek leh an tam an tam te pawh saw saw.